kan drama recap tura hian achang tu pa ber ming chu te hiang ania a mei chha zoki hian jin ani an pahnih hian nula tlangwal mani eizon na ngyal nget nei ve an ni a thian tam tak kom a in mani om nuam ti le an hna tui dun ve tak ani chutia an mani to ka hlim takan om theilai chuan an pahnih tan an le ton ngai lo Naute du om em mai chu an nu na arun tel ve ta thut maya thlamuang takan om theilain chu Naute du om em mai an mani fa po ni lo chuan buaina na satak aron thena ma se chu Naute chu engtin nge an nu na arun tel ve ringot thei ti chu thon thu thui tak a omani thon thu in tran na ha chuan te hiang lo langin ani hi thalak lama tuimi tak ni in atuina ber na a tho awangin nuamati em ema le lama hian jin lo lang ve le in ani hi chuan part time na thokin rim takin na a thok china poisa tam tak khola du awangin eng na po achul chul a thok mai chin a unaw nu ne cheng an ni a an pahnih chuan nu le pa an nei to lo awangin anin hmangain anin ngei sakdun em a ni kha chu hian jin chuan a unaw nu be ka chuan proposal ring a mu a unaw nu chuan pasala nei don ti chu a she thiam ngal a unaw nu bial pa chu ujin ania police na thok me kani chumi zungbuna mu chuan hian jin chu ujin an hena chuan kalin thilom dan hi min shelfia thayangem engwangin nge karem ti na lama salova ka unaw nu hi nei phua I som thei a chung ko nei chun kania pa ngai taka chung ko in mu khom nei masak phot ka du ani ti in awashila te hyang chu lo lang le in ani chu party na hmuna alo om meka chuta chuan ama aya senior photographer dang an local ve boka chupa chuan te hyang a chu arin aya hlotlina wangin a thik dewa tuna chuan iwan nei na alakal tuang mai mai ani nakin loka chuan ila hlo chamwa tang ti in a tong khuma te hyang a thinrim chuan zuwa in waka arui nu chuan an senior chu na sa taka tong khum le tin buaina te a chok chhuaka chu mai baka chulai hmuna om zong zong ele in chu atum sak vek tur thu a in tiam bok ani zinga an har chwa meu chuan engkim mai chu alo tlai zo vek to a bank balance an check chuan zero mai ni lovin negative fialin alo oma poya tilu tuk chu ama ina twar tlok tlok mai ani hianjin ero chu a unaw nu pasal nei na tura mo thuam te enin a hlim hle maya a unaw nu chu engkima atana umreng chen ani a ama enkol seilian tu le har sana tam tak sukyang tu ani awangin a pasal nei na tura chuan a hlim lo a hlau em ani ni khat chu side pakhata hianin lem moi tak hi a hmua a unaw nu du zong tak ani dona wangin anin nei nia thil pe katan a otlea masi amanan en chuan a lei phak rual ani loti a mungal a chian nu bula chuan ka unaw nu pasal nei nia taknyal po thil pek hlu tak pe theilo turang tinge ka re thei bik em le tin asoya a chian nu chuan online ate zong kwala mi inan man to sa shaldu anom le thinania aman po atlom zok thin ti in a shil shata a chuti mek lai chuan te hyanga chan te chuan party na hmuna an senior adew sodan chu ro puyan ti thule chulai hmuna om zong zong te a treat ve ka wanga an chuan thu te chu an ron soya ma se te hyanga ero chu aril ru a ha hlea engtin nge ka ba zong zong chu ka rulta kang ti in a chan te hena chuan a soya a chan te chuan poisa mu let le nan te chuan I bung ro then khathi shalla ani mai lom ti in thuron an lo pe ve a te hyang ero chuan a thil nei shim shim chu a hlut em awangin engma tiral a phal lo thu a soya ma se poisa nei na turdang angai to chuak lok thei box si lo awangin ui tak chungin alem chu tiral turin online a chuan a poster ringota chumi tak chu hian jini chuan lo mu fu in rang takin a number da chuan a beta thuaya an pahni chuan leitura in muturin thuan ti tuta a atuka chuan an ro man na ang chuan anin mutange ya hian jini chuan fing phakar takin kum khat chuang ikol to awangin atam theiang ber min tlo manga yang ti in asoya te hyanga chuan kanun ai po a ka bung ro te hi ka uluka wangin engma chia le omlo ti in a shil vele a ma se hian jini chuan atak nge en chiana in tlom na lai tur zon phet adu awangin en chiang turin cafe a chuan an lu dun ta a chulai hmuna chuan uluk taka an en po chuan a chiat na lai reng reng a hmulova ma se tlom chu ala dil ta tral thova chutia anin hnial boy lai chuan van doi thlak takin hian jini chuan lai chu an nek pala chhuata thlen mai in te yanga chuan alo dom man shama ma se chuti chung po chuan alai pakhat chu ake man ta thova te yanga chuan thinrim takin
nang niang hne na hian shal tum lo top tur hi kani mole ti pa ina chwaka hian jini po chu tlo mai bik lovin hetiang thil chia nang mi mol hne na tanga lei ka tum hi ka ti swal hle mai ti ina chang let ve a an boy na ti zwal turin te hianga chuan hian jini phone chu ata emoti in a hon pala a battery alo avangin a charge ngal bok phone anon chia chu hian jini chuan midang phone atanga kol ngalin tuna ron da let le ngal ro thil lei sak tur che in kan in muwa ma se nang chu ruk ru mo ilo ni ti in an khum ngal bor bora te hianga chuan chu tiang ril ru kapulo I du chuan I phone chu nak tu ka train station a I ron lam le thayang ti in a chang le ta hian jini chuan chu tianga lam man to lo thu le a u naw nu pasal ne na tura chung ko in mu khom om do na wanga akal man to lo thu a shila chutia anin biak lai chuan te hianga chuan wallpaper chu mu in mak ati hle a hian jini u naw nu ina anei tur chu tu dang nilovin a u naw pa nge ni ti a muwa te hianga u naw pa chu u jin ani a ani le a u naw pa chuan nun hlui du om lo tak an nei awangin angai tuana a an nun hlui aron lang zut zuta u jin a chuan te hianga chu an no pan lain a thla thlama ro sur hnuaya ama chawa kal sanin na satakin te hianga chu a u chu tap chungin a awa ma se a hoi kir du chuang hau lo ani hian jini chuan anin hmu na turin restaurant pakhat hi alo book fel thapa e tur tui hnai tam tak chu alo ordera a u naw nu ta na ti thei to ka nga yin a hlim lo chu a hlau hle bok chutia an pathuma anom lai chuan te hianga chu ron lang thutin helai hmuna hian a u naw pa angin karon troi om ve ani hi aron ti a hian jini phone atangin anin hmu khom na tur location chu a shat pha a chulai lo omte chuan a che dan chu mak an ti hle a hian jini chuan u jina u naw pa alo ni chu mak ati thule hetiang nung chang moi shelo lutuk alo telve awangin an boruwa ka chiat thu asoya te hianga chuan hian jini u naw nu hena chuan ka u naw pa hian ka chungchang voi khatma a shil lo che emni a shil lawang che ani hi chu in lei china thlau thlak ching ania nang po hinakina alakal san ve watang che kamirin zong ani haulawanya ti ina u naw pa chu ne so takin a chanchin asoya ujina chu a u naw pa thu soya wang chuan she om ati hle maya a mela chuan in thiam lo na le she om ti na ina khati a chiang reng mai ma se in soifia na turin a u naw pa chuan akal san chan chu angai thadu don lo ti po a she thiam vek dinar nei zo chuan te yanga chu a chuak masa a ujina chuan umzui ngalin a kaudinga voi khatcha ka thu soi tur himin ngei thlak sakro atia te yanga chuan tuna chuan mi puitling ka ni to a karilunat na po katwar thiam ve to e eng in soifia na nge ilemamo kha chen min ngei saklovini om theya ka birthday a voi khat po thil pek min pm no pangte kani lai khan min thla thlam mak ani lom ni nang ne na kanin mu to lo sham hi ka be seiti a soizo nu chuan akal sana diktak chuan te hianga hian a u naw pa hi aril ru tak chuan angai em ema photographer ani chanpo a u naw pa in a gift na nung ber chu camera ani wangani ma se anin kara serna satak a oma voina anin hule na chuan chu ser chu aron tina tharle ani anin hu zo nu chuan te hianga chuan camera anei ang te chu da bo ngalin nadang thok turin aril ruwa siam fel ta zoka te hianga ngai dan chuan chung kwa ka mamo lova in lei chi na po ka mamo heklo keima in ka in enkol thei ti chu aril ruwa atu nget bur ani hian jini u naw nu te po an ruam han lok ang nge in hlim takin anin nei ta a kumthum alo vei meu chuan atu mei po chuan malam an pan veka hian jini po part time na thok to lovin company pakhata a thok to a ngedri lo ma se a nge thwai a be sei oma te hianga po real estate company a thok ve boka a na awang chuan intelei thein na oma ama po a hlim hle ani ano pang chung zong fasha ina om ani awangin mania in nei ve chu lotlin na ro pui taka anga yani a chian te bula chuan in lei china ti vel hi ring du chu anin phatsan le thin poisa hi thok chwa kula chu chuan a phatsan ve ngai lawang chu ti in a shil ani hian jini chu a be se angin thil akal ta hau lo mai a na a nge mai ein rin lain an pu ber chuan a be seina ati thon le ta ka wangin aril ru a hnwal pha hle a u naw nu ina chuan kalin ei tur tui tak tak alo siam saka
hian jini chuan aril runat na chu thup tum ma se a unaw nu chuan alo she thiam ngal wata a unaw nu chuan kan hne na omla kan pui zelang che heti te chuan ni tin mai hian I chaklo tul tulin ka sha I room tur po kalo siam sa ve kanya ti in asoma hian jinin a room turan en chuan do kan chunga na zon na le khabu ti lo om chu a mu ngal chata ama lo ma a aril ru alo ha lok to nen a thin rim pha hle maya a u hne na chuan kadam chung hian ibula om reng thei turin min nga yem ni keima a kadin chwa ve te hi min du pui lawami in nu pache na ina kalo om ve te hi thil moi po ani em ni za om na chete ka nei ve hi mole ti in thin rim takin a u te in chu a chwa sana hian jini u chuan a pasal chu kol ngalin a u naw nu chunga a thil ti dan chu a in thiam lo thu te a shila chu ti lai mek chuan u jina chuan message adonga apa chu jela tanga chwa leilo ka ni thu an ron sha tira u jina chu a hlau thong hle a te yanga chu kol ngal vatin ma se kol chu te yanga chuan alo chang du mi alo thunga an nu pa chuan kara chuang dunin u jina nu pui chuan hian jini chunga a in thiam lo thu le a message po ale reply du lo thu te asoya u jina po ril ru hana enge motak anei ti a mela a sha thei ngal bok chutia an chuan dun lai chuan truck hian an motor chu aron suwa an motor chu a chena sa hle a an ma ni po chan tlak an om meu lo ani hian jini le te yanga te chu an na tul ti in an lo boy ve ve a kolan dong rwalin an chia to na thu chu sha tir ve ve an ni a hian jini chu ke somvek ang main atwar hle maya a chan po a u ber om to lo chuan a fasha to don hle ani ti an shat wang ani a thi ma a anin mu nun hun ber la in lung oi lo takin anin thla bok nen a u naw nu laka chuan a in chir ngoi ngoya te hianga pon a chung ril tak chuan a u naw pa chu a hmangai hle a ma se kha chen in mulo le anin kalsan danin azir lo ema wanga in nim nai to lo mai chau anni chuti mek lai chuan an su na hmuna chuan boina dang aronin tran le ta che a te hianga chuan wa pa duom em mai anei ti a sha chuak ta chia a ming chu uju ania uju chu an boy lai tak main a tap vak vaka hian jini chuan lo pom vatin ti tlai atuma ma se uju chuan te hianga ringo chu melin angen lom loma te hianga la chu no pangai na reng reng lo ani awangin nai po a nei du lo ma se hian jini chu uju a chan na lama akut ati hliam pal awangin damdo in lama akal angaya lo theilovin te hianga chuan Naute chu alo enkol nge nge angaya chumi pya lama an u te suna lo kalte boy puipa angai bok uju chu no pangdu om em mai ani a apa ne na inzom na an nei wange te hianga chu angai na in a zui zela te hianga chuan a enkol thiam lo mai ba ka angai na lo bok nen ha thla ka ti tak zeta chuta chapa uju chuan ale luak khum bok nen a thom noti fai pa chuan he Naute hi midangin ron lamai se o ti ten angai to a uju chu ven reng nga ya har ema wangin bucket chunga chuan da in a hnu kwala uju la in amusement park emoti in nuamale ti hle thung chuti lai tak chuan hian jini chu lo thlengin engtin nge no pangte bucket a ida top thei ti pa in uju chu lak chwa antuma uju la in bucket om chu nuama ti in ale chhuak du lo zuya hian jini chuan a thian nu hna chuan te hianga lo om ve hi ka thlamwan pui tak takani karil runat na po atizia om deu chu mai ba ka engkim min ra man puya uju alo en kol thei bok nen ti in afak deu luama uju po zui ngai lovin fel takin na om ve ran to bok minol pui an ma ni twar pui tu te an hon hu chuan lawyer pakhat chuan he no panghian tu ma in nga na tur dang anei lova in pani cha hi achung ko nei chun chu in ni ri in en kol theidon lawani chuan fasha chom na a kan da mai angai don ani mo phu na chu in langa mangem ti in azota te hianga chu lo tong hal watin eng thil nge mo isoile he no pang hi vo ina ka mu ve cha eng tin nge mo phu na kalak ngamang chu mai ba ka uji ne mo achung te dang ne na in nam no hi ka du lo shim shim chu chu ka thu thluk na ni ti pa ina chwa san ngala hian jini ero in Naute chu akhongai ema wangin ama en kol tur chuan thu thluk na asyam felta ani te hianga chuan atop nan ti in hian jinin akut alauti na bok nen
Ujua lagay chile abek chu khai sakin taxia ada saka hian jinin he na chuan he no pangwang hian kanin hmu to lo ka beise thadewin enkolla nangpo inen kol tha angche atia uju chu sweet pakhat pe in he bak hi chu kanin hmu to lo ka beise he hi ka thil pek no nong ber che ni ro se ti in ashila uju hian te yang ale hian jini te inkarah eng boy na nge ale thlen ze lang ti chu kan lo en chho zel don ya